kan assignment hi exercise 1.3 number 2 ani a hei ka chok do na a chaw dan tur te kan zir vek to tho na chungin ama assignment kan in pe khan ti dik lo le ti thiam lo kan ma wangin explanation hi chiang zo ka in pe ka train hriat ani a chu wang chuan ka ron chok do ni am sabera chuan hei numerator le denominator na ania numerator le denominator anin kara plus le minus omani tiang hi kan en chuan I a hnuai hemi a hnuai a denominator hi ain an lo chuan a khoi theilo ni kan plus theilo a kan minus theilo multiply le amo divide amo chu ni se a ti the ni amai ro chu plus le minus ani wangin kan chok theilo ni chu chu tu chok thei tur chuan engtin nge kan ti ngai chu enge kan ti chuan LCM kan zona ngai ni LCM kan zona ngai ni chuan LCM chu khoya nge kan zonang kan ti chuan LCM chu eng mangin nge kan zonang kan ti chuan a denominator ho mang kon LCM kan zong thin don ni chu kan ti thin da tur chu ta ni amai ro chu ta chuan sin chi hrang hrang alo ong wangin a sin hi kan khoi ma support anga 2 by minus 2 by 5 ania hei hi bracket kan thei chuan minus 3 by 10 alo ni to a hei hi bracket kan thei chuan minus le minus chu plus alo ni to a chu wang chuan plus 4 by 15 alo ni to don ni chuan a denominator chu nge a hnuai ho kha ni a hnuai pathum atang hin LCM kan zong don ni LCM kan zong do na chu ting kan ting di chuan 5 le 10 le 15 kha ni ta ni 5 kan lak chuan 5 1 is 5 5 2 is 10 5 3 is 15 ania 2 1 is 2 2 1 is 2 2 3 3 1 is 3 3 1 is 3 3 1 is 3 ni ta ni 5 2 is 10 10 3 is 30 LCM chu nge kan ti chuan LCM of 5 10 and 15 is 30 hello ni ta ni LCM chu hei 5 2 is 10 10 3 is 30 kha kha ni ta ni chuan a all sam dan zokin he tiang hen kan ron titlata chu wang chuan he tiang hen in thiam ni in ka hria a he tiang hen kan ti chun zom don ani minus 2 by 5 hello ni ta ni minus 2 by 5 hi tuna chuan alo in minus 2 by 5 hi tuna chuan a hnuai kan ti in an lo chuan kan bel theilo kan pai theilo kan ti to wang khan a hnuai in ang tur khan kan siam to don ni chu LCM kan zon na chan khan ta LCM kan lo zong to boka 5 hi LCM chu nge kan ti chuan 30 ni 5 hi 30 ni ti ranga ni chu eng ting kan ni ti rang kan ti chuan 5 6 are 30 ni ta ni mo chuan I a hnuai hian 6 denominator in 6 a multiply chuan a numerator point 6 a multiply turani 30 vani ti ve kheranga lo a hnuai multiply na khan kan multiply ve mai to ni 2 6 are 12 kan tinga hei a number thar chu ni ta ni 30 nei to hei mo chuan a dot le chu nge minus 3 by 10 ni ta ni minus 3 by 10 10 hi 30 ni tir turin nge nge multiply nai 10 3s are 30 ni 10 3s are 30 mo chuan 3 hi engin nge kan multiply ve ngai ka ti kha ain ang tur kan ti ni heta hian chu te chu mi ni wang chuan heta po hian ain ang 3 thau kan hmana ngai ni chu hi chuan minus 9 3 3s are 9 mo a dot le kan le ta ni a dot le chu nge kan ti chuan 4 by 15 alo ta ni 4 by 15 mo chuan 15 chu 30 ni tur chuan eng za nge 15 2s are 30 mo chuan hei poi 2 kan multiply ngai ta ni 2 4 2s are 8 10 alo om ta ni chuan a ma kha chuan hei a hnuai a denominator in ang lawa kan pel thei lo ni tun chuan ang vek to chu wang chuan mun khata kan la don ni 30 ain ang vek to wangin mun khata kan la 30 masa ber 12 mo a dot minus 9 a dot plus 8 tro don ta ni hei minus chuan plus kan don ta ni chuan tinge kan tiang plus le plus kan lag dun chuan 20 ni 20 minus 9 chuinge 11 no ni 11 by 30 hi chuk don ni hei kan ti dan tur chu ni ta ni hei number 1 ti dan tur ni ta ni mo chuan number 2 a kan kalang number 2 hi hei ka ziak lok nol to a number 2 po hi hei bracket a omalo wangin bracket ami kan chok ma saka ngai ni bracket ami kan chok ma sa dona chu eng tinge kan ti chuan angai angin kan zik anga bracket po ngai kan zik thanga heta kan chok ta ni heta hen engma om lawa engma om lo chuan enge 1 na om ti na nga ni 1 na om chuan he LCM chu ale lama mi khan we ta 3 om chuan LCM chu 3 ni mai 5 om chuan 5 ani mai minus tu ra ti si a hnuaya engma om lawa
angin kan ai dona a lo chan 1 anga ngai top tur ni ta ni 1 a chuan chu ain ang lo ni 3 le 1 LCM zo ngai ni 3 le 1 LCM zo ngai ti na ni chu ain an lo wang khan ti in an ngai sia chu wang chuan LCM chu nge 3 ni mo chu ti chu ta hian hei chu a steps kha ka kalkan le deuh to ta a tlemin ama mi ai khan ka ti detail lo ta ni chumi je chu ta hian 1 anga ni ta a chuan LCM chu nge 3 ani tro 3 ani ta ni chuan 3 lo ni ta a LCM kha ani chuan 3 ani chuan 1 3 za 3 ani a 1 3 za 3 ni wang khan he ta kan multiply ang khan he ta 10 3 za 30 kan ti wang ang khan 1 in 3 ava multiply ve thung ta ni chu ti ni chuan chung po kha 1 tho ni hei 1 tho ni 1 in 3 va multiply tho don ta chu chuan 3 tho kha chu don ni 3 1 3 za 3 tho chu don te he tai chuan 3 1 is 3 ni wang 2 1 is 2 ni chu wang chuan 2 1 is 2 ron chuk ta ni chuan hei ron chuk ta a chuan kan khoi nu a khan 3 minus 2 chu 1 1 by 3 ni ta ni chuan 5 by 3 minus 7 by hei hi LCM kan zong le don ta ni heta kan ti ang che khan heta kan ti ang che khan kan ti ve thung to don heta number 1 kan ti ang che khan chu cheng ting kan ti chun LCM kan zong don 3 le 6 le 3 ani da 3 le 6 le 3 a chun 6 LCM ani don ta ni LCM of 3 and 6 kan ti don ni achan chu heta po 3 tho ani wangin is 6 kan ti don ni 6 LCM lo ni ta a chuan ama a number 1 kan ti ang che khan hei kan ti chun zom ve don ni mo ati dan kan thiam to kha chuan number 3 kan kal the number 3 a hian hei bracket chunga hian alo om le ta a bracket chunga ma se bracket chunga om khu a harsa lo ni enge harsat lo na chan kan ti chuan 4 le 4 ani 4 le 4 ni ain ang ani ain an chuan LCM zan ngai lo ni ain an lo wangin khoi thei turin LCM kan zonga chuan kan lo ti ang thin ta ani mo ma se hei chu in ang sa a khoi ngai lo LCM zon ngai lo chu wang chuan kan khoi ngal thei ti na ni chu kan minus ngal thei ti na chu 5 minus 7 chu atlem zo ko tangin tam zo khan minus awangin minus 2 ron chok ta ni 7 a 3 minus anga 7 a 5 minus anga 2 ron chok do ni ma se atlem zo ko tanga han minus mi wang khan minus kharon putel ta ni chuan hei anga angin kan zik thale ta a chuan hei 2 lo om ta ni hetain minus 2 by 4 lo chuk ta anin kara hian hemi 2 le bracket in kar hian sign minus om se tu na kan ti tu ri ti thelo a om lo ta a chumi om lo wang chuan kan kat thei ni 2 le helai hnuai 4 om thin kha ka zu kat ta 2 1 is 2 2 2 za 4 in ka kat ta ni chuan 2 le 4 ni thin kha hetlai 2 le 2 lo ni to don ta ni 2 le 2 chu in ka ta 1 le 1 lo chuk ta ni chuan chu hei kan ziak lang ta ni minus 3 by 2 ngain kan la thla a chuan helai minus 3 kha helai plus ni avain khoi chuan minus 1 by 1 lo chuk ta ni chuan 1 by 1 chu 1 ti na ni chuan hei chu heta kan ti nan khain ang le ta ni heta kan ti nan kan ma se 1 om na hi helam panga om ve thung ti na nya chumi om je chu minus 3 by 2 LCM chu nge kan ti chuan 2 ti na ni LCM chu engmo 2 LCM ani ta ni chuan 2 1 is 2 ani wangin 3 1 is 3 minus 2 1 is 2 ni wangin 3 1 is 3 minus 1 2 za 2 ni wangin 1 2 za 2 ta ni chuan minus le minus om dun chuan kan bel thin ta minus 5 by 2 ron chuk ta ni hei answer tur chu ni ta ni chuan number 4 kan kalang number 4 chuan divide te ron introduce ta hei achunga bracket chunga hen om vele ta ni ma se bracket chunga mi khoi ngai lo ni enge ngai lo na chan kan ti chuan angai lo na chan chu engma khoi pui tur nei lawa mixed fraction kha improper fraction a kan da don ni improper fraction 3 3 is 9 9 plus 2 11 11 by 3 kan tinga tok der assign kan langa chuan bracket kan 3 atanga plus a ron chang don ni chuan divide am sak jok thin awangin bot ma sa divide kan khoi ma sa dona 5 by 4 divided by 7 by 6 hi ma se divide ang to pina khoi theilo multiply kan thak phot lo chuna khoi theilo ni multiply kan thak anga ma se hei hi a om na hi ain thak chi don ni 6 a chunga chhawanga 7 a hnuai a chukanga chuan kan khoi thei ta ni chuan kan kat ta chuan hei LCM kan zong le don ta ni 42 LCM anianga ati dan tur chu in thiam to
heta number 1 a po chiang deuhin kan soi to number 5 a kan kalang hei po multiply of masa hi mixed fraction ani improper fraction a kan siam leng 17 5 ja 85 ani 85 plus 11 chu 96 ani 96 by 17 chuan 6 by 17 le 4 by 5 ani across hian cut thei thin tam ase ekba in cut thei omlo wangin 6 le 4 kan multiply to pa 24 ni 17 le 5 kan multiply 85 ani chuan heta po hian LCM chu kaziak lo kang LCM chu 85 ani LCM of 85 and 17 is 85 ti kan ziak anga chuan hi chu 85 1 is 85 ani mea 85 ani mea 25 1 is 24 1 is 24 ni le mea chuan hi 17 5 za 85 ani 96 into 5 chuan hi plus 2 ni in chokang chuan last kan kalang hei po hi hei LCM hei chu in anga hemi hi chu omlo se chuan in chok hal top thei ni 7 le 5 in bel top thei ta achan chu a denominator e anga LCM zo ngai lo ma se hei lo tel ve sia chu wang chuan LCM zo ngai le ta ni LCM chu 99 ani don ni chuan bel tur ania in chok thiam tur anga in thiam lo chuan meron zot don ni